Tui hi an nul lutuk a, pump tlak a awm lo a ni. Helaia tui pump khawl an dahna te khi chim vek a. Hei hi duty room a nia hei, duty room pawh hi a hnuaia englo vel hi building hi a ti chhe vek a ni hei. Hei heng lai te pawh hi leiin a khat hei. Traffic a ti zam khawp mai min chu tam lem lova mahse traffic a ti zam helai hi kawng zau em em lo a nia. Welcome back chi bei leh vek ula vawiin chu reiek kai tlawng lui dinhmun an thlir leh dawn a video te an rawn siam leh ang a min lo thlir sak leh vek dawn nia le tunah hian reiek kai tlawng lui bulah kan awm mek a nimin piah lamah te khan tui a lian em em a he bridge lei hi. Tui khan a rawn chim lek lek a nia video a kan hmuh ang khan hei vawiinni hi May ni 30 a nia vawiinni ah tak hian chuan ruah sur lova kan thlir vel dawn a ni enge a ni dan chiah tun din hunah kan thlir zel phawt ang aw. Umm hei tihian kan hmuh ang hian tunah chuanin tui kam tawh em em mai a ni amaherawh chu tui hi an nul lutuk a pump tlak a awm lo a ni hei kan hmuh ang hian helai a tui pump khawl an dahna te khi chim vek a heng te pawh khi nakinah an en fiah turah ngai ila hei. A nu em em mai a tui pump khawl te a chhia an tia hei zawk chu tui tun din hunah a harsa khawp mai sawrkar pawn order thar a rawn chhuah a tui te rem chem turin ti hian hei nu lutuk ringawt ti hian kan hmuh dan hian tuiin a chim chin chu kan hre thei ang chu hei. Tunah chuan a kam tawh zia hi hei mahse kam kan ti chung pawh hian maw tam tak a la ni tihian kan thlir zel ang hei hi tuna ka dinna hi lei hlui kha nia helai hi thar kha nia hei siam zawh hunah chuan tha ngawt ang heng pawh hi chuan tihian. Thlang lam te pawh kan en thin ang e. Hei ti hian thlang lam a nia hei tuiin a a chim chin chu hriat thei ta a hei pui pui tak a ni pui tak a hlauhawm lutuk tui lah an nu bawk sia. Nu tui hun la tam lutuk rin aiin maw kan thlir zel ang. Hei tihian tui hi an duh em em ringawt mai a ni. Ok nimin piah vela a chim chin chu hriat theih a hei hemi hemi thleng hi ni ta a ni. Tam khawp mai hemi hemi inah hianin tui pump khawl te kha awmin ka hria en an phal chuan kan en chhin ang. Helai hian boat a lo intar a Aizawl chawmtu tlawng lui hma lang u a ti khawp mai helai vel transformer a ni bawk a hulaiah khuanin. A duty te an awm ni awm tak a ni ka zu lut thin ang a ka zu dil thin ang en ten phal chuan kan cover ang. Le ti hian hei tuiin a chim chin chu sang khawp mai a ti hian tunah hian video cover kha ka dil tawh a an phal a kan kal dawn a ni kan en chiang vel ang khawl te eng ang chiah in nge tuiin a chim a ti chhiat tih te kan en dawn a ni. Kan kal phawt ang. Tihian tunah hian lei hnuaiah kan awm a, Sawtah sawnin an khawl dah te kha a awm a tihian kan kal anga kan en chiang dawn a ni. Tui hian a ti chhe hneh khawp mai hei a chak tih chu hriat helai hi khawl eng eng emaw a awm a hei hei te pawhin thir tum lian lutuk rit lutuk a nia lo len sawn vek a tihian hetah generator te tihian a len vek a ni hei hetah kan hmuh ang hian helai mi phei hi chu hei lung leh bawlhhlawh hnawmhnawk a tam lutuk tihian kan en ang. Hei hi an store vel kha ni ta a hei an thil dahna vel kha ni ta a hei mau zung nen lung nen a ti chhe vek a bang zawng zawng hei a chhung te pawh ti chhe vek a ni tihian hei ti chhe hneh khawp mai tui chu chak tih chu a hriat tihianin an phei zel ang. Hei hi duty room a nia hei duty room pawh hi a hnuaia loh vel hi building hi a ti chhe vek a ni hei aaa hlauhawm khawp mai lai velah hian mahse nunna chan leh eng emaw chu an awm lo hlauh a a van neih thlak zawk kawng leh lamah chuan pawi tak zet a ni ti hian. Aizawl chu tui kan eng emaw chen chu kan harsa hrih dawn a nih hi ti hian he lamah hian khawl a awm a kan en ang umm hei a khawl a hmunah khan kan thleng tawh a hei eee hei leiin a chim vek alawm engtin nge pump thei reng ang tui chu maw ngainawm lo hei. A khawl engine te pawh hi a ti thiang em aw tih a nia tunah mai chuan kan la hre thei bik lova khawl engine te pawh tih chhiat hial ka ring a ni hei lei leiin leiin a chim vek a ni hi hei ti hian a pawi khawp mai a pawi lutuk Aizawl min chawmtu tui pump na ania hei hi hei tihian eng emaw chen chu hei tui kan nghei hrih dawn Aizawl khawpui in eee a pawi khawp mai pawi tih mai lo chu sawi tur pawh awm lo tawngkam thiam loh bawk nen in hei khawl zawng zawng hi hei leiin nuam hnawk nen lei nen ti hian a chim vek a a pawi khawp mai pawi khawp mai pawi lutuk ringawt. Hei helai electric ban te pawh hi hei lo ti chhe vek a nih hi hei hei tah hian a in elh tawp mai a ni tih hian hei hei hi tui min supply na pipe a ni ta a Aizawl khaw chhung a ngaihnawm lo reng reng hei nuam hnawk nen lei nen a khat tlat mai a ni tih hian hei. Pui tak zet a ni. Tui chu a la tam ang reng a maw mahse a nul lutuk ri hum hum mai ni hei ti hian. Khu khawlai te khaw hlawm zia khaw pawh a tih chhiat dan chu tunah hian an thawk mek a lei peih lei hi an peih fai dawn a hei tihian hna an thawk mek a ni tunah hian aw duty room te a tih chhiat dan chu hmuh a pui tak a ni ringawt hei hetiang vel hi nia pui tak zet zet a ni an siam tha ve leh vat turah chuan ngai ang helai hian hei hna an lo thawk mup mup a tihian an tifai dawn a helai atang hian an peih tan dawn a ni tihian chuan hetah hei pu pianga pawh interview na nei leh dawn ni awm tak a ni tih hian hei a camera a in kam leh tawh a umm henglai vel hi hmun hma a nia hei. Ti chhe nasa khawp mai he tui lian hianin hei a hnawh nasa lutuk. Hnawh khat tlat pawi a pawi lutuk ringawt. Hei heng lai te pawh hi lei in a khat hei eee tui chu engemaw chen chu an la pump thei dawn lo a nih hi hei ti hian maw khawl hi a khawl engine te pawh hi ti chhiang em aw tih a nia lei in a hnawh khah dan em em hi hei. Helai vel mi hi chu tihianin chhe lo tur a ngai ila heng hi chu chhe lo ang amaherawh chu helai hnuai hi hei lane a thlilh vak a hei lei hi eng emaw chen a awm a. Helai hian clean water pump tih alo awm a he building ah hian kan lut leh lawk ang chhung kan en lawk ang. Chhung kan en chin ang hei pawh hi lei khat tlat mai a ni hei hei lei khat vek a khawl hi. Khawl engine hi ti chhiang em aw tih a ni hei khu lei khat tlat mai ni hei chirh diak tikhanin pawi khawp mai a engine tal hi chu ti chhe lo se la hei a chhung hi khat tlat mai lei pawi khawp mai hei khawl chu nun ngaihna chu a awm lo a ni hei ti hian maw. Engine hi chhe lo hlauh sela kan ti a ni chu lo zawng Aizawl tui kan nghei rih dawn lutuk ringawt hei lei hi khat tlat pawi khawp mai fur hi kan la hmachhawn dawn chauh leh nghal a engti takin tuar ang i maw. Pawi tak zet zet a ni. Kan thlir leh lawk ang hei. Lei vekin a khat a maw hei. Helai hi tui tui awm tur a nia hei. Helai te hian tui an filter sa awm tur a nia. Lei vek a ngeihna awm lo hriat reng reng hei. Pawi tak zet a ni. Pawi lutuk ringawt. Khawlaiah khuanin lei an lo peih mawlh mawlh bawk a an lo ti fai a tichuan hei hi khawl khawlpui awmna kha a nia mahse leiin a chim vek kan tih kha chuan he tanky hi tui an filter tawh sa stock na kha a nia hei hi chu ti chhe lem lovin ka hria amaherawhchu stock hi ngaihtuah la hemi tanky hi chu hemi khat hian Aizawl chu chawm thei dawn lo reng reng stock hemi khat pawh lo nei ni mahse hei ti hian helai tang hian ti hian an pump chho a tuiphuah tlangah he lampang hi chu a him a chhe em em lo e. Umm tihian reiek kai tlawng lui bik chu kan duh tawk dawn tawh ang a tihian kan haw chho leh ang a chuan ramchang te leh tul kan tih ang kan hmuh theih te kan lo cover leh dawn nia kan duh tawk phawt ang. Awle hei tunah hian Tuikual South Vaivakawn road ah kan awm mek a hei helai chhak tlem a lei lo mi hianin traffic a ti zam khawp mai min chu tam lem lo va mahse traffic a ti zam helai hi kawng zau em em lo a nia traffic chu zam hle khawp mai hei tunah hian J C B in a ti fai mek bawk a. Motor hi a kal ve reng a ngai bawk sia buai thlak khawp mai. Office kal hun leh school naupang ho school kal hun lai tak a ni bawk a traffic chu zam hle khawp mai. Hei helai vel hi mau an zawrhna lai vel a nia tihian chhak lam leh thlang lam hi kan inkal chhuak khawp a nih hi tihian hei zam hle ve khawp mai. Lei min chu tam em em lova mahse kawng zim deuh lai a nih vangin hei an tang put mai a nih hi ti hian. Hei ti hian tipper hianin ti hian leivung hi pei dawn a. Zam nasa tak a ni ringawt. Zam nasa lutuk. Pui lutuk ringawt.